Huajin lo langin khuinjo chu aron mu Huajin chuan khuinjo nena chang chuan le khabu chu bong hwan ruma ada sak thu le green khuin ten chu chu an mu to thu asheta ma se chu po chuan Huajin chu atilom thei chuang lo a chan chu chia rong le bong hwan chu jana room khata an mu ti chu alo shat wangin thik na hli rin na khatani bong hwan lo lang vele in zan ma salama thil thleng chu alangai twa char char chia rong nen an mudun ti angai to piang chuan a zakin a oi theilawa a chap top ringot e siam tu la chuan ama awanga chutiang oma chuan nga in a chan po roi bwa sai tu ani ti kha bong hwan chuan tu ma nena soilo tura ati lain chia rong nena alo soya chu wanga tiang om chu emuti in ngai damadil ringot bong hwan chu athin rim hle a chia rong po e siam na hmuna chuan aron lang ve hlol bong hwan chu ron bia ka tumani ma se bong hwan chuan chia rong o ashat ve le atlan chuak ngal de chuni in chia rong chuan aruma chuan awazong le ta po chuan bong hwan chu thil zar phena chuan abiru tlat chia rong chuan thil soi puidu kanei wang che ania ma se min mudu miau si lawa chu wangin karon zong to lawang che ativeta Royal Court Assembly chu nei le ni in Grand Queen chuan athu nei na zong zong chu akal san vek tu thu a soi tatlat mai tuna chuan thu nei na zong zong chu chia rong kuta om ve don ta chia rong lo lang le in bong hwan ne na chang chuan le kha dong le tlat chia rong po chuan thon let ve in mu puya som ma se an han in mu chuan bong hwan chuan a Thiam lo hle lal mei a chian tinen khani mo anin mu don ati char chara le khathon kha chia rong ta tur ni lovin chung Hmeichhiaah te ta tur jok chu ani an lo pek swal le hi alo ni reng mai bong hwan chuan engwanga amit thla le amumanga te chuan ron lang chen nge ani te chu azot le ringot chia rong chuan bong hwanin na du ve to ani ti chu a Thiam mai chia rong po chuan bong hwan chu adu thu a shil ve tange nge ma se bong hwan chuan anin kara engma om theilo thu a soile ta top a chan po kim so yang tak tak ani lova ingtika emo atak sadik taka alakir vele don ti asya a kim so yang dik tak om Hunah anin kar chu soifel jok se ati wangani kim chung ko ho lo langin an pui pa ve ber Grand Queen unaw pa chuan bong hwan pa in le khabu a an chung ko ho e ruk na zong zong alo ja thu chu soin an chan rual lo chuan an thla te chu an mang vek thei thu te chu soin lalpa chia rong chu pai thla ka ni theinan thok ho turin soma midang po chuan an din hmuna der thon theiawang chuan lal pai thak nan chuan an thurwal pui don ani Grand Queen unaw pa chuan chia lo pakhat chu poisa athamin bong hwan in tura tur pol ruturin atia chia rong po agar tinen palace pona an lo om ma se Grand Queen chia lo middel antana thok chu ron kalin bong hwan chu tura shayan tum thu ron shil tlat mai chu thu a shat vele chia rong chu rang takin palace lama akir le ngal bong hwan po Grand Queen in thil ei puya asoma wangin anin mu a bong hwan chuan tha an tum ti reng a sheve silo tur chu an in tur ice cube chunga chuan da ni in ice cube chu aral nuwa chia tur chuan omzia nei don ani bong hwan la chuan engma sheve hek lo le in tur chu in mayan tuma ma se chia hlo no pang e siam na hmuna local ve chin kha ron tan lutin bong hwan chu engemo shil tur nei thu chap chungin ron soi chu no pang te chuan ice cube pa tur om chu alo shareng chu ni in bong hwan chu ron shila tumani ma se Grand Queen unaw pa kim kharon langin chu pa mela mu chuan no pang chuan a hlau hle a athil soi tum po chu a soi ngam lo kim chuan no pang chu shwai chuak turina ti ngal bok bong hwan chuan in tur chu ina tum le chia tia chia rong po chu alo thling ve chia chuta no pang khan lungin in tur chu aron voma bong hwan chuan a in man ta lo lo an plan na ron ti chiat vek awangin Grand Queen le a unaw pa te chu an thin rim hle a no pang chu mana jelada ngal turin an shil bong hwan chuan chu tiang ang thil no pangin ati na chan tur chu a Thiam lova man kher angai lo thu soin no pang chu kalti sham turin angen
ma se green queen chuan no pang chuan lalnu aza lo awang le athil ti kha laltelaka che dan turani lo thu soin shem ngei turani atitlat chial jong chuan bong huan chu aruma shwain tura shayan tum thu te chu ashil tavek bong huan chuan engwanga tha tum nge an ni chu ashe thiam lo hle a chial jong chuan iruma le khabu poimo khamu ani a chu wang chuan I chung kwa I phat sana an ngaya tha an tum che ani atile ma se bong huan chuan le khabu chu ala mu ngai lo ba ka enge ani chu ashe ve lo shim shim ma se chu lampo chu angai twa theilo no pangkhan tur chung chang chu asha da wangin arun chan himani ti ashe thiama chu wang chuan tan ina changa lak chwa saka anun na chan him saksham turin chiao jong chu angen Royal Court Assembly chu neileni in Minister Hau chuan no pangche dan chu lalte za lo na ani awangin ti hlum turani anti top mai chiao jong po chuan chan tum viau ma se thlop tu anei lo awangin an du ang chuan akal pui mai angai ani no pang chu kota chuan tur in tur chu an pe a mitui ka zoi zoi chung chuan a inta chiao jong po chuan she om ti takina en bong huan chuan chanchin lo sheve in rang takin no pangan shwaina chuan akal ma se awathlen chuan alo tlai to lutuk no pang chu alo thi to a arwang po chu kota alo om reng to bong huan chuan no pang mel mu chuan thinrim na hlirina khata minister Hau chu han pan nga latum ma se chiao jong chuan alo dang bong huan chuan a thinrim na te chu chiao jonga chuan shithla in veng him turin ka ti chi ani lomni ngatinge hetiang thil hi thlentir lal mani poa thutluk na siam theilo lalne berini e ti in an khumpiap piap chiao jong chuan engtin ma chang let lovin akal son ngal ma se chiao jong kut ti dan chu mu in chu sain chu an pahni chawa an sha thiam theiani a no pang chu athi tak tak lovani ti asha thiam no pang chu zu khoi le in ta chuan a thilau ti chu asha theita alom lutuk chu achap zoi zoi mi zong zong an ho nu chuan no pang chu chiol jonga mitir ten chan chhuakin pa leisa changa hlataka an shwai chhuak ta ani bong huan pon lom em in chiol jong chu awamu no pang chu khoya ngian kalpui don te chu azot chiol jong chuan hun him lama om to thu ashil bong huan chuan chiol jong thil ti awang chuan alom hle a chiol jong chu miril ru thatakani ti chu ashe thiam ve to biong in le apa lo lang ve le in biong in chuan bong huan tha an tum ti chu lo sheve in a thinrim hle a bong huan chu an chung komi ve thawani a engwanga chutianga ti nge an ni chu azot apa chuan bong huan in an chung ko ho a phat san thu chu ashil ma se biang in chuan a oi lo tuna chang chuan kapa angin ke en thei to lawang che tu po lalnu ti na tuma piang chu ka mel ma an ni achunga engthilma athlen ka phalngai lawang atibok lalnu so yang chu ataksa bong huan in alwa ma khan biang in nen hian in ko nge takan ni a biang in po hian a hmangai ema so yang po in adu ve tho ma se tuna chuan so yang taksa chuan bong huan a om tlat to awangin anin kar chu azauta mani huajin no langin lui bulal chuan a loadinga a fei chu luya pai atum lai takin tu emo chuan luya chuan lungron vom a hoi phei chuan bong huan a lo ni reng bong huan chuan le khabu arumada tu ani ti asha to thu le huajin chu a huat na chuan ni tina mirap thak taka a chwa zel thu chu a shil bok Royal Court Assembly chu nei le ni in Grand Queen unau pa chuan aban na alo theluta a ai o tur chuan minister Hau chuan biang in chu an lo ruat bok biang in chuan chio jung chu a ho ema lala changa pai thak chu atum hle bok huajin lo lang le in chio jong amma muturin a local ti asha chuan alom hle chio jong chuan thil poimo tak ron shilin tui chun chua achia hlo ruang an mu kha alem vekani thu le achia hlo ruang angalan tir tu chu khuin jo ani thu a shil huajin chuan makati hle a achan po khuin jo chu alama changa angai char char wangani zinga chuan chia hlo te chuan bong huan pa chu ni khoshelawa atluk thu anon shil tlat mai bong huan po apa muturina kalngal apa chuan bong huan tha an tum ti ashat wangin chutia lo om chu alo ni
bong huan chu angai to hle a pa lei chu atana him lo thu le lalnu ani na chukal sanin abula lo cheng ve mai tur chuan ati ma se bong huan chuan apa chu hnemin angai to om lo thu le achunga chutiang ti tu te chu shemna apek ve ma lo chu aban san lo tur thu chu asoi chuta apa hnena chuan a ei ruk na achanga aro nei zong zong te chu mire thei te hnena pewek turina ngen bok apa po chuan afanungen ang chuan ative mai bok chia jong po apa thil ti vel chu avashil ve a chia jong chuan chutianga ati tir thei chuma ka ti hle chuwa ka bong huan pa chuan le khabuwa athil zia te kha alo la shat ve ka wangin le kha a chuan alo zia tir le a chia jong hnena chuan a pe bong huan chuan apa chu thil swal lo ti ve to thoma se ngaidam theiani ngem ti chu azot chia jong chuan dan anga engkim kalpuyani tur thu soin ma se apa chuan apuya wangin a shemna anep thei deuh tur thu chu ashil huajin lo langin chia jong mu in thudik avashil ve tange nge anno panlaya tui chun chua atan pui Hmeichhiaah kha ani lo thu chu asoi masapot ma se chia jong chuan atira changin ani lo ti chu alo shasa to renga alo soi lo mai mai alo ni chia jong chuan kha Hmeichhiaah pangkha ini emo kati awanga ngaina se kani hleinem puitling kani hnuah kanin mu masak ber chang khan imi zia te khan min em zo kani ativele huajin chuan mitui ga chungin bong huan ruma le khabuda tu kha ani thuwa shille chu zet chuan a chhong le chia jong chuan kha thil kha katana puimo zia le ka zon na sat zia shachiang ber tu inia sin engtin nge ka kutamin pek mai lo thei zok ativeta huajin chuan bong huan laka iril ru ipito ti ka sha a ka thik ema ngai tuana film ka mang theilo ani ative bok chia jong pon chutianga huajin om chan chu ama awanga chuan anga ya a in thiam lo ve hle bok huajin chuan tuna chang chuan keima tak tak kanile to ang ati a achhuak ngal zantin bong huan chia jong le agar te chu anin mu ruk na china chuan engemo thut a oma indo dan turte inven dan turte chu anzir ho china bong huan chuan athil shat mangte chuan miswalte beidan turte chu ashil china ni anin mu khom zo chuan aruk bokin pale sa chuan an hole chin chun lama la bong huan le chia jong te chu in kom chun zom chinin anin po to hle anin kom lai chuan bong huan chu alwa karon chuak thut chia jong chuan doctor ko ngal doctorin en dik chuan bong huan chuan naw alo pai ring ti an sheta chulai muna om zong zong chu an lomin chia jong po chu a hlim hle bong huan ero chuan omdan tur po ashelo chuta aron aw vaka anwai chuan chuak turin ati ngal chia jong chuan bong huan omdan chu makati le hle bong huan chu araya wang chuan alom ve haulawa aril ru a em zok chuta ma anga aduang anga omkha a theito silo a chhia lo te chuan a ei tur thleng chuan an than sak to a bong huan chuan aning to hle ni khat chu chia jong chuan sakor mangin bong huan chu mundanga chwa puya soma bong huan chu alom hle pa le sa omreng chu anin to em wangani an pahni chuan ram hnuaya chuan teidunin chia jong chuan pa le sa I omreng sia boruak dang I hip chak karing ati chuan bong huan po chu alom ve hle bong huan chuan ngai tuana thar nein afa pai chu nakina lal alani ve nge yanga chutiang Hunah chuan atana asha tur poimu angte chu le khabu azia aril ruk zana chuan athu cha du te chu aziak chan ngal bong huan chu huajinin ron muhlol huajin chuan chia jong chan puya amel ma te beiturin a injing to kem ti aron zot bong huan chuan a inrin tok thu chuan lo chang ve in huajin chuan athal chu pe in chia jong tana achang kai theinan thalka chu zir turin ati a achhuak le ngal huajin chuan chia jong wa mule in pa leis a chwa san phal sak turin angen chia jong chuan alo phal lo bur mai lal meya changa bante an mu sit chin zia chu asha chian em wangani ma se huajin chuan pa leis chwa sana adu dana nun man ve to adu thu shilin a chwa phal sak mai tur chuan angen chia jong po chuan rilruna tak chungin a phal sak tange nge
wajin chuan palei spona thlen hnu in lal chu zana chi bai bukin atana chongjai reng tur thu le atum ti hlotling turin du sakna hlan chuta chiojong unau pa abu de guard ni bok chu ron langin wajin chu palei sa changa chhuak lo sham tur chuan a ron ngen chu pa chuan wajin chu alo du ru ve ema athil ti swal te pokha alo sheru ve vekani ma se alo sui chhuak du lo hi alo ni wajin chuan adu thu nge ya chhuak ani thu le atana chazok ani thu chu ashil khuin jo lo langin grain khuin chu awahmu a bong hwan fa pai mek chu lalthi sin kai ani lo thu le byong in fa jok ani thu chu awasoi chutianga dot the dar chu atum sara nani mi puide pon chu thu thang chu an lo she thwaya grain khuin chuan byang in ko ngalin athu shat te chu ashila bong hwan chu an chung ko ti mual pho tu ani awangin alu tan sak turina ti mya mai byong in chuan athu shat chu dodani thu soi ve ma se grain khuin chuan mi in an shat dar to awangin an chung ko ming liaw lo nan bong hwan chu tha ngei turani ati thlat mai chiojong lo langin a training zo a ho ve cha chuta a omna chuan tu emo om ve ti sha in a chem chu alek chhuak ngal ma se byang in le ka lo ni a byang in chuan bong hwan din mun ader thon thu le kim family ten tha an tum thu chu ashil byang in chuan bong hwan aven him theinan pale spon lama hel ho om te ne na anin zom lawani ti afin fia nan chung ho chu awatha ve ka ngai thu chu ashil bok hel ho chuan boina tam tak an ron siam wang le lalpa nen chuan in zom na an nei thu an lo sha da wangin kim tha te chuan bong hwan chu tha tum an ni thu soi bok chutianga hel te atha vek chuan in zom na an nei lo ti an she theyanga bong hwan po chu an ti nat ngam arin lo thu soi bong hwan po chuan chiojong lo ho hun nga kin dokana alo mu hil chiojong chuan bong hwan tan chuan tlanga om swam mang ho chu wa be nge yatum zinga bong hwan har ma chuan grain khuin chu awahmu a thilpoi mo tak ti turane wangin a om lo chunga thunei na lo changri turin awati a hlo om zia shema se kal chu atum ru hle a u naw pa le agar te chuan zui vian tuma ma se chiojong chuan phal lovin pa le salo om turin atitlat bong hwanin chiojong om lo ti asha chuan alo tlai to lutuk chiojong chuan pa le salo chwa san man cha chani sipai tenen chuan tlanga chuan an kal zel ma se byong in ruwa man na vek lo ni in sipai te po chu byong in thu hnuaya om vek an lo ni byang in chu ron langin an pahni chuan anin be ngal anin ne to khle a an pahni chuan hliam anin siam sak ton ve ve chiojong chuan byang in dara chuan sata ma se byong in pon chiojong bana chuan asat ve man tho chiojong chuan achan chia zia sha in atlan chetop ma se sipai te chuan an ron ngala atopa chuan tlan chian na om to lovin an dang bet tange nge byong in chuan du tok to mai turinati ma se chiojong chuan an kuta thi ai chuan ti in khama chang chuan zuang tha in luya chuan azutla byong in chu athin rim hle a sipai te chu tirin lui chu adaptir ngal ma se sipai te chuan chiojong kor chau chuan hmuani bong hwan lo lang vele in pa le sa chuan kho har dawina lo om chiojong om lo awang chuan are ruina sha a him takin alo gir le thei hun alo ngak lel hle chuta byang in churon langin bong hwan chu engemoron soi puetum ma se bong hwan chuan adara thi sen kai chu alo muwat byong in chuan an training na a in hliam pal thu chu asoi dai byong in chuan an chung ko hovin an pumle theinan thei top a chwa sak thu soin grain khuin hena po asoi sak vek to thu le an chung kwa chuan lo kir le tur chuan ati ma se bong hwan chuan alo du lo chiojong lama achang thlat to ani bong hwan chu aruma om lai chuan a chhia hlo chuan chiojong a thi thuron shil thlat mai bong hwan chu engma po asoi theilo om dan tur shelawa chutiang thila thleng chu a thiam lo veka angai chuta chiojong in an follow piang tur ta na athuzia chu ala mu fu zui amit tuya tla zoi zoi mai chiojong thina chuan a chian tele a chhia hlo te chu a chong hle bok byong in le grand queen te po lo langin
chial jong ruang an hmu lo awang chuan grand queen chu ala lung oi chia lo ma se biong in chuan chial jong chu a thilo ani po in pa lei sa chuan aron kir thei don to lo thu a shil a chan chu pa leis lu na zong zong chu khar ngal veka asipai te duty tir tumani grand queen chuan lal thar turan thlan vada ngai don thu soin biong in thil ti wang chuan alom mel hle chial jong u nau pa agard ni bok chu lo langin bong hwan ruma chuan aron lut bong hwan chu chial jong thi na chuan a in nam hnoyem ti aron zot bong hwan la chuan engma a shat lo thu a soi chuta biong in le sipai te an ron lang ve ngal biong in chuan enge ti a zo chuan guard chuan bong hwan chu a chemina shoka chuan avatin ngal chuta biong in chu enin in nam hnoina inei ti ka sia bong hwan po hi ithurwal puani lo mo kan that ngal lo lo ange ati mia mai bong hwan po chuan a lo do top athi ngei tura a in ngai ma se chial jong u nau pa chuan bong hwan fa pai chu she chhuakin chial jong thi sen kai ani don awangin bong hwan po chu a that le du lawa a chem chu pain ama chu a in peta topani bong hwan chuan biang in chu enge thling che azot ngal biang in chuan chial jong chu swam mang te chuan an lo tha thu le akal na tur thlengin an lo shat lok vika wangin chial jong u nau pa chu phat san tu ani an rin thu le akal na tur engkim shetu berani thu de chu asoi ma se bong hwan chuan a oi hau lo biang in dar hliam om de khangai to swakin biang in jok chuan chial jong chu athatani aring tlat bong hwan chuan anun na tha pin chhia hlo mi pa anga in siama chial jong ruang anda na hmuna chuan a lut ru ruang chu chial jong nge ani em ti fiat tumani an khu na chu a honga ma se a mel chu alo chhiat veka wangin a shat theilo ma se atak sa vel adaple chuan chial jong ani lo ti a she thei tatlat bong hwan chu aruma kirle in thil ti dan tur angai twa char char chuta a chhia hlo pahni te chu a koluta chial jong ala dam thu chu a shil lal thar thlan na ninga nga angai awangin chumi chung nge chuan chial jong chu alo kirangai don ani hwajin po chial jong thi thu a sha da wang chuan pa leisa alo kalve bong hwan chuan a fala hmu in chial jong ala dam thu le a puina ammo thu chu a shil biong in lo langin minister ti honen chuan anin mukhoma lalpa thina chu an lo lom vel ma se biong in chuan an hmel ma ber a thi to awang chuan an hmalam huna jo le kim te chu anin ti boile mai lo nan anin rem na turatan chial jong thina chuan anin nam noi vekani ti chu lekha azia tira lo tum tlat mai ma se minister ho chuan an lo du hau lo ruma chang chuan chu an tuma ma se pona chuan sipai hawan lo duty tlat mai biong in chuan adu anga an tilawani chuan an thi ngal tu thu la soi zui bong hwan po pa le sa chang chuan chwa ruka chial jong chu ama nge hin zona tum guard anom chewa wangin film khu thei ang ber chuan a chhuak tu manan mudon lawemo ati lain biong in chuan alo mutlat mai biong in chuan thil a thlak engma tilo tur chuan ati bong hwan chu thin rimin thal chuan biong in chu atin ngal biong in chuan makati hle so yang engtin nge tiang hiani om thei rilrun da deuh chuan ati bong hwan chuan so yang i hmangai tak tak ani chuan i hma ading hi so yang ani lo ti sheturi ni sin ati mia mai biong in chuan athu soi om zia chu a shelwa awa pan hnai le ma se bong hwan chuan akea tak alo kap bong hwan chu in thiam lo dewin atlan chengal biong in chu aril ruana in thinrim na hli rin akhat veta bong hwan in palace pona thlen chuan a chhia hlo pahni te chu an lo om ve reng mai a chhia hlo te chuan chial jong zong turin chuak don ti an lo sheru renga zui ve turin an lo in buat sai ngal lo ni bong hwan chuan kirle jok tura ti po chuan an du si lawa atopa an pathum chuan an kal tange nge chial jong lo langin alo la thilo tak tak mi pakhat hian alo enkol reng chuni in ma se chu pa chuan lalani ti po alo shelo mi hausa takani arina wangin a enkol mana sumtam tak dil nan alo enkol mai mai lo ni bong hwan te chian pathum chu biong in le asipai ten an lo zong ve tlat mai tlanga chuan an han hmutange nge
bong huan atlan chia theinan chuan chia hlo pahnih te chuan sipai te chu an thei angin an lo dang ve a sipai pakhat chuan bong huan chia hlo pakhat jok chu asat ta mia mai bong huan po chu tlan che zelin ma se biong in chuan aron mu chuta biang in chuan aron rek ngal biong in chuan tunge ini chia soiro ani lo chuan ithi nga lang ati bong huan chuan engkim chu a hril ta vek bong huan chuan soyang shachiang ber tu inia engtin nge soyang kani lo ti ishat lo thei zo ka ti bok soyang omna chu biang in chuan a zot ma se bong huan chuan a shat bik lo thule soyang shat na zong zong ta chu an nei vek thu a soi biang in chuan tha tum viau ma se a that le thei ta bik lo biang in chuan soyong chu engtine mo atak sa chuan ala omaring tlata engtika emo aron le thei ringa chu wang chuan bong huan that lo po chu ani ma se sipai te chu anon thleng ve ngal mai si biang in chuan a chem phoin bong huan chu ti na dan tumani chuan a tha vek tur thuwa soi bong huan chu kain kalpui tum ma se sipai pakhat chuan aron be tlat mai biang in chuan be letin an pahni chuan an tlan chengal chuta miswal mai ser kha an la tok zui chu pa chu biang in a paron tirani bok an pahni chuan anin be le ta biang in chuan a hne lo lek lek bong huan chuan lo pui ve in lungin miswal chu aron voma chu ve le an tlan chengal ma se biang in chu miswal khan a lo vi manawangin atlan che thei to lo bong huan chu le khapoi mo tak minister hawin an thil ti swal an pumna an hmingan sai na khape in he le kha hian a chan him theyang che ati chuta biang in chuan tlan che turati in so yang alo le theinan ida mangai chuwangin tlan chero atile miswal khan alo mule to bok nen biang in pon a thei to pin alo be ve ngal bong huan po chuan she tak chungin atlan san ta top anin be fe nu chuan biang in chuan miswal nena chuan tunge ron tir che ati a miswal chuan ipa in mule nui chungin ati biang in chu aril ruan na hle a chuta miswal chuan biang in chu ron sat ta popin athita bong huanin alo mu chuan aril ruana in achap zoi zoi biang in chuan athi don chuan amit tha so yong nen an hun mandan chin te angai to chuak so yang ani lauti alo shahar lo tuk chu in thiam lo na hli rakhatin athita ani bong huan po tlan che zeling thing phena chuan a biru miswal la chuan aron zong ve zel si ma se abi rugna chu aron mulo hlo bong huan chu ama in ril runa bok si in ram hnuaya chuan ala tei ve char char biong in le khapek te chu a ena chuta chiol jong chuan aron mulol mai anan in mu chu alomin amit tuya tla zoi zoi bong huan chuan ril runa emin ama awanga achia hlote pahni le biong in an thi thu chu ashil ma se chiol jong chuan achia hlote chu an thi lo thu le an omna hmuna an shwai thu chu ashil hlau mai bong huan chu alom hle chiol jong chuan bong huan chu a omna hmuna a shwai ve ngala achia hlote pahni po chu nungdamin an lo ngei mai chiol jong chuan bong huan liam te chu a mu chuan aril ruana in rai chunga chutiang ang harsat na ama awanga atok chu a khongai hle wajin chuan bong huan ngen na angin an khobanga chuan an lal chiol jong ala thi lo thule lal ala dam lai ringa lal tharwal chu dan ani lo thu alo tar ve mek bok zinga lo ni chuan bong huan chiol jong le an ma ni puitu tur tlang rama om te chuan ruwa man an siama chuta pon lama chuan thoman sia an han chua chuan kukha alo ni reng mai ani po chuan bong huan te chu alo zong ve chu ni in an waya an han in mukhom le chu an lom ve hle chuta ti dan turan ngai to chuak ta pa le sa om te chuan ei turan cha lu dreng china wangin ei tur phur te chu an lu chuak ranga gate chu kharnima se ei tur phur te chu an lu tlang reng thei thawani chumi mang chuan bong huan le chiol jong po chu lu ru kan tumta a pa le islam an pan ma chuan bong huan chuan biong in chu wa mu in arwang po chu tu manan lo ngai sak lawani bong huan chuan arwang chu phumin lom thuwa shila biong in nang po soyang tan mi hlu takini ti ina mangcha
pa le islam lo langin lal thar lom lu ni tur chu alo thleng ta a an lal thar tur chu no pang mai lani in grand khuin te u nawin an thu thua an da thei tur chu an thlang chuak le ta ani bong huan te pon ei tur phur lu tu te chu lo lam bunin ei tur phur na chunga chuan chiol jong nen chuan an lu ta him takin gate po chuan paltanga ma se pa le san lu chia tia chuan grand khuin u naw pa khan ei tur phur tu te chu lo mu in a ring lel tatlat sipai te chu bom chu a chek tir ngala ma se ei tur bak eng ma an hulo lo kim chuan la ring lel sewin a chem chuan bom chu a chhun le sham ma se chu bom zo ka chuan chial jong te chu an om lo lo chial jong te chuan him takin pa le san lu theita bong huan le chial jong chu in thlakin lal thar lom lu na tur lam chu an va pan ngal ma se kong laka chuan sipai de chuan an lo mutlat mai an ron be ngal ma se ol sam takin chial jong chuan a hne thei vek bong huan pu alo om mai big lo alo vom thluve top top mai ma se dar lo ri in chumi om zia chu ceremony chan ani to ti na ani an be se a in ceremony chan ma lo ni si chial jong chuan an nang man don lawa nga in a be dong to hle ma se bong huan chuan lungai lo tura shilin a chan po tlangwal pakhat kim huan chu royal seal alo ruk tir dai wangani royal seal te lo chuan lal thar chu an la lut thei don lawani chial jong u naw pa le agar tang te lo lang ve in tlan chuan lo tum ve mek chuta kim huan chu lo langin a sil ruk chu aron laking zui sila ru ti an chat chuan makan ti hle ceremony nei na mun lo langin sila bo ti an lo shetu a an lo boy nuai mai grand khuin chuan a u naw pa chu ne pati in a how shep mai chuta chial jong a local thu chu garti na ron la shil zui sipai te chu pa le chunga ko vek tura shilin ama po chu a chuak ngal pa le sagat te umna a chuan bom chu ron vom lu ni in ma se bom tak tak ni lovin an mit ti vai tu le che tir theilo tu tur chawani lo vom lu tu te po tu dang ni lovin bong huan chia hlo te le tlang mi te chu an ni pa le sa chuan ron lutin sipai te chu an ron be zui ngal bok chial jong le bong huan te po kutin kain lim takin ceremony nei na mun chu an pan ma se in chunga chang chuan miswal mai ser khan silai ne na lo chang reng mai chial jong chu ka tumina tin ran mai ma se bong huan chuan lo mu in chial jong ma chuan adinga bong huan jok chu aka fu ta silai ri chu pa le sa om te chuan lo sha in an lo hlau hle chial jong chuan engma po ati man lo miswal chuan aron ka vele ngal leya chuan atlu ngal top mai ma se chial jong gar chuan miswal chu aron ka fu ve lo jela chang an lo tlan chuak ve to chuni in miswal chu an zui ngala atopa an that ve tange nge bong huan lo langin a hliama wang chuan a che hlei theilo chuta atak sangaya chuan akir le don tatlat mai ma se a khovela akir le ma chuan chial jong chu a chayam ti shat phuda du'a akut chu va khoi tumina vaban ma se a khoi fu ma chuan a khovela chuan akir le tadai mai bong huan a har chuan hospital a lo om reng chial jong chu angai to ngala enge achunga thleng ti chu a shedu tak zet ma se aruma chuan police te chuan an lo la veng si police phone chu lak sakatum chia tia police chu aron har thut bong huan chuan lavin atlan chengal ringot hospital a chang chuan tlan chhuakin le khabu zorna lama pan ngal kumza ni lai liam to a lalte chanchin chu awazong ani le khabu a chuan chial jong chung chang chu alo inziak ngei mai khatia bong huan tharau so yang a changa a chwa cha khan so yang tak tak kha lo let ve ngalin liam twar chung chuan chial jong chu awa boy puya chial jong chu alo thilo lo bulletproof vest alo hak lo wangani ma se kim kha lo langin chem chuan chial jong chu ron tha tum le ma se so yang chuan a hairpin chuan a kia lo vi saklo mai chial jong le kim te chu in be ngalin kim chuan chial jong chu a musitin ala nui zat ve hle chial jong chuan thei top choina be le zela atopa chuan kima chem chu apai thak sak thei ta hlo alu khum chu sa thak sakin
athat mai done moti lain athat mai du lo thi na aya shi om jok chu tur tira du ani chua rong chuan so yang chu wapan watin so yang chu alo na re hle a ma se so yang chuan ceremony manna chuan kalwat turati in ngai to alo tur chuan ati agar te chuan so yang chu an lo boy pui boka chua rong po chu akalta royal seal nen chuan pa le sa chuan valutin achung alo om te chu an hlau lutuka an lo truvel chua rong chuan seal chu do kana chuan wada in no pang chu achut na atang chuan thau ngal turinati grand queen po chuan engma ti the nei talo so yang chuan thisen hlo na sat ema wangin adin muna chalo le a doctor chuan so yang le no te chu andam chuak lo mai thei ti asoi chua rong chuan om ngai na po shelo zan khwa in so yang bula chuan om top mai ani ma se zinga chuan so yang chu aron har hlol doctorina check chuan no te le so yang chu an gin hmuna hla om to lo thu asoi chua rong lom lu tuk chu amit tuya tla zoi zoi chua rong chuan miswal zong zong te chu shem na pevekin grand queen le queen jo te po an bang lo minister ho po chu ban vek ni in sala chhor tur te an ni so yang pon adam chatnu in byong in thlan chu awatlo byong in thi ma a athu soi khasha chwakin byong in atopa chuan minjong muta ti in a chap zoi zoi bong hwan tak tak lo langin le khabu achang chuan chua rong chuan atum zong zong ati hlo tingta ti asha chuan alom lutuka amit tuya tla hial chuta police te po an lo thleng ve chia ma se police te chuan bong hwan chu manan tumwang ni lovin ama an lo veng him jok chu alo ni thil ti swal tu ber secretary kha an lo she chhuak to ni in bong hwan chu thil ti swal tu alo ni lo ti chu an lo shevek to ani ti chuan a top ta